Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum chu thu pawimawh em em mai zel tang tlan chhuak leh a behbawm tih thu Pu LR chhunga ziak kan ngaithla ho dawn a. Khawvelah hian ram hrang hrang tam tak a awm a, khawi ramah pawh awm ila kan awmna ram dan leh hrai te kan zawm a ngai a. Mihringte hi chuan kan thil hmuh leh hriat dan atang hian ngaihdan kan siam ve mai thin a. Amaherawhchu kan ngaihdan te hi kan awmna ram dan nen a lo inang lo fo thin. Kan ngaihdan ai hian kan awmna ramina dan leh hrai a neih te hi a pawimawh zawk a ni tih hi kan hriat fo a pawimawh hle awm e. Tun tuma kan thu ngaihthlak tur hi a pawimawh hle mai a, a ngaithlatute pawhin mi tam zawkina kan lo hriat theih nana min lo share sak ve turin kan han inngen hmasa a ni. Zel tang tlan chhuak leh a behbawm. Tun thla tir lama naupang khuaikhem case POCSO a court in thiam loh a chantir. Zel tang tlan chhuak media lama lar deuh hluai kha kan la hre awm e. Mi thenkhat chuan court lam te leh police lam te kan demna hle bawk a nih kha. YouTube channel pakhat atangin kei pawhin ka lo ngaithla ve a, kha YouTube channel neitu leh comment petu te khan hriat fuh loh lian tak an nei a ni tih a lang reng mai a, a pawi hle a ni. Kha thu kha case chungchang hriat nei lo mah ila, dan mit atangin i han sawi fiah dawn teh ang. Naupang khuaikhem case hi enge a nih chiah le? Kum 2012 khan kum tling pawng sual a, rawng taka thah zui chungchangah kan dan neih lai IPC hnuaia pawng sual Rape hremna duh khawp lohna a lian hle mai a, nasa takin sorkar nawr a ni a, tichuan IPC hnuaia naupang khuai khemtu chu puitling, hmeichhe puitling pawngsualte nen ang khata dah chu tih tawp a niin Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Act, 2012 chu Parliament-in India ram puma hman turin a duang chhuak ta a ni. Indian Penal Code, IPC, hnuaia naupang khuaikhem hi hremna la awm tho mah se dan thar POCSO Act 2012 hi hman a ni ta zawk a. He dan tharah hi chuan hmeichhia kum 18 hnuai lam khuaikhem hi pawngsual, rape, a ni tawh lova, sexual assault tiin an dah ta thung a ni. Kan hriat tur chu pawngsual, rape, kan tih ai khan a huam zau zawk a, mipat hmeichhiatna hmang mai a ni tawh lo va, mawng kawmsak, sazu, penis, hmuam tir leh thil dang a huam a. Hei bakah hian a tuartu, victim, hi hmeichhia a nih kher a ngai lo va, Mipa naupang pawh a ni thei bawk a ni. Entir nan tlangval pakhat chuan a sazu mipa naupang lo hmuam tir ta se la, IPC-ah mipat hmeichhiatna lam hawia hremna a awm loh laiin POCSO dan hnuaiah sexual assault tih khan a huam tel vek a, hmeichhe naupang mipat hmeichhiatna hmanpuitu nen khan inang renga hrem tur a ni. Kum tling lo pawng sual tih tawngkam term hrim hrim pawh hi a dik lo, outdate, tawh a. Mizote rilruah phei chuan IPC hnuaia pawng sual rape nen khan kan ngaihfin a, chu chuan ngaihdan mak pui pui min put tir fo a ni. Naupang, children, tih hian mipa naupang leh hmeichhe naupang a huam ve ve avangin He dan thar POCSO hnuaiah hi chuan pawngsual, rape, tih hi a dik thei tawh lo. A chhan chu mipa leh hmeichhia emaw, hmeichhia in mipa a pawngsual a awm thei lo va, a tuartu, victim, kha hmeichhia a nih a ngai a ni. Hetianga tawngkam dik lo kan hman avang hi niin a lang a, naupang humhalhna dan tha tak pawh dan sakei, Draconian law, a ngaiin, Sawisel loh theih lovah kan ngai ta a ni. Kan thuziak a sei lutuk loh nan a tawi zawngin naupang mipat hmeichhiatna lam hawia khawih nawmnah ti aiah naupang khuaikhem ti te pawhin sawi ta ila ngaithlatuten kan hrethiam a ni ang chu. POCSO tlangpui POCSO dan hnuaiah hian naupang khuaikhem chungchang hremna pawimawh zual hi hlawm thuma then theih a ni a, chungte chu Penetrative sexual assault, hei hi section 3 ah khan kan hmu a, a huam zau hle mai. Sex hmanpui bakah mawngkawm sak te, sazu hmuam tir. Mawngkaw tih a huam vek a ni. A hremna chu kum sawm aia tlem lo zel tan a ni a, naupang kha kum 14 hnuai lam a nih chuan kum 20 aia tlem lo atanga dam chhung tan thleng a hrem theih a ni. Aggravate penetrative sexual assault hei hi a chunga mi ang khi a nih rualin a ngei awm zual a, a pawi zual bik tih ila a dik mai awm e. Police or sipai a awmna station huam chhunga hetiang anga inhnamhnawih te, home, school, hostel leh zirtirtu, enkawltu, an enkawl naupang chunga hetiang pawikhawihtu te kum 12 hnuai lam khuaikhemna te, mahni fa or in khata chenpui khuaikhemtu te, naupang pianphunga rual ban lo khuaikhemtu te leh a dang a huam vek a ni. Hremna chu kum 20 zel tan atanga dam chhung zel tan leh pawisa chawi tir te a ni. Sexual harassment, hei hian tawngkam bawlhhlawh a chhaih te, ngaihthlak tir te, sazu hmuh tir te, a taksa khawih a duh loh tur khawih sak te, zahmawh lem entir te leh thil dang a huam a, a hremna chu kum thum zel tan tir leh pawisa chawi tir a ni. Naupang leh inneihna. Miin nupa a an insiam chuan mipat hmeichhiatna, sex hman dun an remti tihna a ni. Naupang inneih hi dan phal loh a ni a, nupa a insiam te ah nupa anga chanvo engmah a awm thei lo. A awmzia chu mipat hmeichhiatna hmanpui turin mipa khan hmeichhe naupang lakah a nupui a nih vang ngawt khan chanvo a nei lo tihna a ni. Naupang ve ve an nih chuan inneihna buaipuitute kha thubuai, criminal case, siamsak tur an ni. India ramah hian naupang inneih hi hnam thenkhat chuan hma khawsang atanga an lo kalpui ve tawh tho a nih avang hian India sorkar pawh hian naupang inneih khapna dan hi khauh tak hian a kalpui ngam chiah lo niin a ngaih theih. Sap ho hun laiin The Child Marriage Restraint Act 1929 hman a ni a. Chumi hnuah The Prohibition of Child Marriage 2006 kan nei leh a, tunah hian chumi siam thatna chu buaipui mek a ni. Kan hriat tur hnam thenkhat hian naupang inneih hi lo kalpui tho mah se mipat hmeichhiatna hman phalsak an ni lo tih hi a ni a, an lo hmang a nih chuan mipa zawk kha POCSO dan hnuaiah hian thubuai siamsak tur a ni. Nupa a insiam hi case tih tawp theihna chi a ni em? Vai ho zingah hian case mak pui pui hi a lo tam tawh khawp a, chutiangin High Court te pawh an ngaihdan a inang lo ve fo bawk a, mahse chung zawng zawng khaikhawm nan chuan India ram rorelna sang ber Supreme Court in dan a siam hi High Court zawng zawng leh an hnuaia Subordinate Court zawng zawngin an zawm tur a ni tih hi hre thar leh ila a tha awm e. Naupang khuaikhem case ah hian pawikhawihna thlen hnua nupa a insiam hi an tam khawp mai a, chungte chuan an thubuai titawp tura FIR thehluh hnuhkir tih mai a ni lo, pawisa nuai tam tak sengin High Court, Supreme Court thleng an lo kalpui tawh thin a ni. High Court thenkhat hi chuan hetianga thubuai lo tih tawp sak hi a nei ve leh nawlh thin a. A khaikhawmna erawh chu Supreme Court thuremna hi a ni. Supreme Court chuan tun thleng hian hetianga thubuai tih tawp hi phalsak pakhat mah a la nei lova, naupang khuaikhem case hi khauh taka kengkawh turin a ti zawk a ni. Khatianga nupa a insiam zui a, Inngaihdam avang khan Police ten case lo hnuh kir tir ta se la, an chung a rip khawp ang. Abuse of process of court te, contempt of court te pawh a ni dawn a, High Court, Supreme Court a zual ko awm ta se la, zel tan emaw a hna atanga ban tir a ni ngei ang. Hetiang zawng hian i han sawi fiah teh ang. Kan inngaizawng a, kan pahnih remtihna ah sex hmang kan ni an tih chuan Section 5 POCSO hnuaiah kum sawm aia tlem lo min hrem rawh u tihna a ni a. Kan inru, innei, man kan inhlan an tih chuan innei chuan vawi hnih khat mai lo sex an hmang dawn si a. Section 6 POCSO hnuaiah kum 20 aia tlem lo min hrem rawh u tihna mai a ni. Police te hi dan lek kawh tu te an ni a. Dan laka intlanchhuahna tur ngaihtuahtu tur an ni lo. Naupang khuaikhem case-ah nupa a insiam zui tak avanga FIR withdraw i dilna an phal lo a nih pawhin an tih tur dik tak ti an ni a, dem tur an ni lova, chawimawi zawk tur an ni. Chutiangin nang pawh naupang khuaikhemna FIR hnuk kirtu ni ta la emaw FIR theh luh duh ta lo la, thil sual ti humhimtu mai i ni, nang pawh hrem theih i ni. Vai ho zingah bawk hian nupa a insiam zui avanga harsatna thleng tam tak a awm. Thenkhat chuan inhmangaih vang pawh ni lem lovin thubuai tih tawp duh vang hrim hrima nupui pasala lo innei zui ta sawi tur an tam a. Kan sawi tak ang khan heng te ang hian case a tih tawp ngawt theih loh rualin tlai khaw hnuah hmeichhe tan a tha lo va, hmeichhe laka pawi khawihna dang a hring chhuak fo thin a ni. Mi hausa zawk ten rethei zawk te chunga hetiang case an nei a nih chuan thiam chan nana inneih emaw insawi rem mai bakah sum tam tham tak tak pawh an tawk tarh duh ang tih hriat tur a ni. A chhan chu he case ah hian hremna a nat em vang a ni. Tualthat case ah chuan dam chhung pawh hi kum 15 hnu lamah chuan zela an nungchangin a zir chuan an chhuak mai zel a. POCSO case ah erawh chuan dam chhung zel tan chu eng dang a ni lo, dam chhung thih hma a ni tawp mai. Hmeichhia kum tling lo te hmakhua tihchhiat chakna hmanrua mai mai a ni tih hi hriat reng tur a ni. Mipa pawhin kan fanu kum tling lo a hmangaih a nih chuan a nghak thei tur a ni. Tihchhiat kher kha a tulna a awm lo va, a khawih che duh a nih chuan a hmangaih lo tawp tihna zawk a ni. Media te mawhphurhna. Tunlai chhanah YouTube channel siam kan ngah tawh hle mai a, media ethic hre miah lo tam tak an awm a, news report dan phung pawh hre bawk si lo kan tam a, chanchin thar theh dar erawh kan uar em em lawi si a, a pawi ngawt mai. Tun hmaia zel tang tlan chhuak chungchangah pawh a nihna takah chuan kan media thenkhat te chuan Police te leh court roreltute chu dan lova thil ti turin an beisei tih a lang reng mai. Roreltute hian tha kan tih leh ngaihdan hi dah lal ta ila. Democracy innghahna lungphum, rule of law, hi engtin nge ni ta ang le? Court thuremna kan sawisel vak vak te hian dinhmun hlauhawmah kan indah mai a ni tih hria ila, Contempt of Court thubuai awrh theih a ni tih hi hriat reng tur a ni. Chumi piah lamah chuan ram leh mipui tan thil pawi tak tute emaw thil sual ti tura fuihtu mai a ni thei tih pawh hriat tel atan a tha hle mai. Chutih rualin media te pawh hian Dan leh court proceeding kan sawi zau dawn emaw report kan pek dawn chuan a pawimawh zual kan news report a mi tur hi chu chhiar ve thin ila a tha hle mai. Hmanni news report pakhatah pawh khan POCSO section 371 te kha a tiin ka hria. POCSO dan hnuaiah hian section 46 chauh a awm a ni. Court proceeding report phei hi chu news report dan ang a ni lova, fimkhur hle tur a ni. Court thubuai chai lai sub judice matter a ngaihdan lo sawi vak vak pawh hi chin loh tur a ni.